ALORA bung thumna Ziaktu Ruatfel Chawngthu kandom kong khar an ran ki kara thaurang takkani kawa honchuan kan ordin alo dinga e zaya ilamu hi lomo aron tivar kein kalu kalo pu seu ringot I chanten mo hil to em tia Mizo le chuan an lamut thil lo thu in kalo chang thuaya aron luta midang hopo an ron tho chuak sap ALORA chu ngai to omani lo thu soin a risel lo sabok nin zan kan mingrim kha atak sai na zo lo ani mel zan in chu dam doi in laman riak photanga zan ni thumvel in lama han in enkol deuh sia zia mayang ril runam deuin in lo don nia me cheu po ka shil to kha a ti chara thok chu veng ta deu ril ru ero anwam thei tak lo muthil tumin kan in tin to azuya thei top tak mewin pathian ne na ALORA damnan ka dil bok a chan ngei po ka ring ni aliam le chuan hostel po ron zom ve le mai ka ngai to viawa warden te po inzan lama po adu chuan mo ma mai thin turin an shil nge lunch break lai chu rem changa la in school chungzo la chuan kan thu du na min ngen ar pa hian ka kut chu a khal niap I thato tak zet mo tia ka zo chuan alu lo buk ngat pa hian thato rap man ni zan po khan ka thatho o ka mel chenga yami ti in kalam ron hoile nui rwala a mela po chuan dam lo mela langshan lo I mo angoi ile dai wang chuan han soite le kalo ti ve le kanu in min chuna I risel lo si pasal nei ve tlak poi ni lo min tia chuan mi in risel lo deuh chu nu pui le motan an du lo watia chu wangin ke chu pasal ka nei ve thei po ka ring lo a ti zwai deuh rai kalam hoya thu turin ka shila a in siam rem zui sat mai min han ente ka ti chuan min ron en thave mai a mel chu tun mai a thu soi wang khange angui deuh riawin ka sia ngai tharo ALORA ka mangai che ka ti kha eng ang mi po ni la kha thu kha danglam ngai lawang mei che bor som ve te ni in mut muna meu po boy pui ngai po lo ni ma la ke chuan ini na ang hian ka pom che a itin lo na hi ka mu ka na chu wangin ka tan hian itling tok em ani mi zong in an dau che ni po in ilam tang om chun pakhata om reng thin do na chu keima ka ni ang sel tu che chu hun tina an lo kat nu ka ni po in I that na lai chau mu thin ke ko ti thei ngil lo la kong har sa le khir beri zo lai po a thla lo che I kyanga ke pen ve zel thang tu ko omania I dam chung zong le I thok top ni alo thling ani po in shing nun hun le a po ni se chatuan thlengin ke chuan ka mangai reng fawang che chu wang chuan khatiang ril ru kha pu to lo la nangma ngi hi ka nu pui chu ini ang ti in abianga chuan ka doma alom wang nge ti po shat lawa mit tui ron luang thange nge chu ka shu kul sak bok ka o ma chuan abei zui le mai kum ti ra le kha ka lo thon che khai mu em min mel chau ha pa ati chuan mak ti ang reng tak hian kha khai zia tak mo ti in ka lo zot let alu chu bungatin o kan chan hawin game kan khela ka chak lawa chuan min ti tir a soi zo rwal chuan ama chu nui zui hak khami zana ka lo khol che po khan min ti tir tho record tur le anma ni thon turin min shila an swal ti ro ati zui nang a chong kam hi alom om ka ti thina ni ani chuan min lo du tak ngai lo ni mo chu tiang po ni lo a riat noi lu tuk chu keng ka lo nui pui le ta thung nui su o ati le laia dara ron ri kwang chuan chukang le tia thawin ka kutchu ka pevi a alo von ral chuan ka pot tho zui bok classroom a kan in zui lu chu thian te hawin min lo chai nak ka anti ve dan reng ani boka ngai ani ilama kal to hun aliama tha athara scan jam exam kan zo le der to kar khat chung chol mang turin kan chuaka chu ringot po chu thak le lom takani ve shan pa renge kan chwa zan chuan chung te ho an ron leng ve nak mai kani te nula senior ho chuan ka lu le mangi ya picnic an rota chu ho khat anti mia mai boka tu ma in nyal enan en lo nyal po ni se anti to chu anti tlang tho don ti kan chang ve viau to ni nga ni le zir top ni tan picnic spot book turan zong hal chu ka me chetlei rol hola phur bok an han soi ho tak phei chu an ri le hlwai thin atuk zana zanria kan ki line ka phone ron ri a kalak chuan du aman ALORA dam lo thu ron soi le tamai a khosi ka san thu le atlun deuh reng thun ron soi zuya ngai a chamul to lo ka ka chung te ne na thil om zia ka soi chuan min she thiam takin chu ei kham vela kal ngal mai turin min shila
chu ei po chu atui thei meu lo kham thuain khomwang to lo chuan ka in khal chuak zuya ka va thlenga anu in kong min lo honin aruma chhoutlang mai tur le du oma ba ka achan te pon to ti alo soya kalu ka bu khum zeu nu a ka chhauta ngal a khuma chuan alo mu bam mai min mu vela du oma chuan tle ma zia deuh thu chu lo soi thuaya a khum tlanga chuan thu in a kut chu ka hum zui wang chau ti shet taka min ron en chuan thinlung ana du tak zet ani a thlan hliama chu ti lain vo te ro ati hle thung puan hu in a mai le ngong vel te chu ka shuk saka theile theilo hian a ron nui sham bo na chok nu rei po ni lawa amu hil zui maya chu tia zia deuh ta ka chuan ti in kan chwa san tari in noi chauka a chuan do kan kilin kan thu thapa ALORA pa chuan ngai poimo kan vakal chu lom thomin shil ve mul reng nu sain thingpui luma tum lain a chante me che pathum chuan nu sai lo churo ke manin kan lo ti ang ti le adu lo chung nim thudan ruala thingpui kan in lai chuan zan in chu alak lo to box hi a naktuk lama damdoi in kalpui te po cha ang tiang ringot chu bai thak e mai kan fanu hi zong a hri sel lo lutuka nu sai bok chuan ati chuara kan lo pompui tlang khop mai nu sai mani a khan damdoi ina in kalim ni ti in ALORA ba te do na ka mu kha ka soi chuaka a birthday in min nang zui tamai nen a tak salama ni se a in soi sel ta box si lo khan zo po ka zo ta lo khan ya a she mai lo chu a hun te ka han shil le ri o in che ka pangai renga khami tum kha chu engma ngai that lo na tur lo ti mai in min lo chang thung dar som vela po aron har zok ti lo chu amu hil deuh char ani mai engtina omzui tak lawa chuan hori phot mai lo chu ti theidang awang khop mai ka kalma chuan lodam le thwai ro o ti in achala chuan ka fo wangwanga amu hil mel po chu thata ka ni kamu hil theilo tun naya adam lo jing talu tuki ngaya thaviaw lo achan tur om angka ngai twala hian ka she mai bik lawa mana tang rengin a hrisel lo ti chu ka sia a thok lama po har satna nei zeu thin ba ka nisa a rei theilawa chu line laya atluk thut chin chan po ni ma se tiang takhi chuan kho sik ti ang renga nei jing viaw lo kan bula tama chu ka chiang ve viaw ani jing lama po ka thau ma lo ka mai phi zawin phone ka en chuan be sei lo tak main a message lo uma morning wish ba ka voin lama an in enter tur thu ti ang renga ni ka khol chuan a rial rei lo alo chang thwaya morning ka dwa te i Ziaktu anui le var to ang chu mulo ma ila ka mit tharingot po hian ka limpui tok em ani Ziaktu ka message khai mu kanunen voina kan in enter do na zangwa hian ron ti a opo sia ta nuam viaw a message chu ka mu thu le an zo veli a chanchin min shil turin ka cha a rei phei chu kan in belau ka chuk chuan umanin no pui thingpui thu le lo in thlit mai turin min lo shila ALORA chu engi an tukin lama chanchin ni she tu kanu ina ron ti ve bok ka shiat ang chu ka shil ve a he tiang lama hi chuan kanu le pa hi ka fak dam lawan shiat to hi chuan tu po ni se an nga even em thin an beng po avar hle naktuk lama chuak tur kan ni bok nen ti in ka bike chu ka sila chu ti lai chuan in chung lama tangin muan pui I phone ri umwani na ron ti lo mai ka thau thwaya laktuma ka kalain ama zok chuan min ron pe a ka han ena ALORA lo ni kalak rwal chuan lalu ibayem aron tilang langa boilawe in zo to ni tia changin pipulam chu ka pan zui o zo to amo chuan a thavek o malaria le ran nung se ti vel min test tira engman hulo doctor chuan in ti ha vak lo turin min tia vitamin ti vel min chu ani mai ti in an in tir chanchin chu asoi ngal zungzunga thla po muang le taviaw anu in leitura nei wanga anla bazar kwal don thule thilan ei don mek thuron soi zom le a ke po kan in biak zo nu chuan ka bike bok chu ka sil zum zana po kan in lam chu kan om deuh lai reng naktuk kal dan tur ti vel ang reng chun soya motor kan nei fer fur wangin thil bai pui hlai nga ya anrat lawani mel ei tur eng emosiamin chaukalama thin khatan om boka chuti lain ke ni mi baho ero karuma game khelin kan bai viau thung auzai karum kongka anron kik kara kalau chan nu chuan ron hongin kan ka zen mei chia ke ni aya naw deuh hleki ron lutin until siama ei thei to thule chuk turin min ron shila ani po chuak zui mai bok amak
zai rem moi ron chuk ro u kan nula senior ho chuan in hnuai atang an ron ti long long reng to ke ni ero kan khel lak lo nen kan chuk mai lo kan chuk ve meu chuan puiling ho phei chuan an lo e le to lo game in khelpon e huna chuan e tur nun phunga ti wai ai chuan khel lo mai tur kani ti ho chuan an lo ti clear cleara kan chang lem lo an hon nu chuan ke ni po kan mu ve thwaya ALORA ka khol chuan alo chang wat i kho sik chu zia to em tia ka zo na chu zia lu tuk zinga sik ba kha chu sik to lo ti in min lo chang maya a owa ero adam lo wangi a chau mel riawin ka sia ke chu ka ngai che a ron ti sep chu ka nui pui suk ke pon ka ngai che lom ni ni lai ka meli mudon si lawa lo dam lo pha su o ka thu soi chu anui pui hak hak mai ke in chu chu ka lo lung oi pui em thung a taksa le chaklu tuk lo wangin rei po ka bedu lawa mutura shilin kan in mang tha zuya zai rem moi thau thlot te nula senior ho hi tingi an lu lul em mai ni kani te u min lo kal san mai ula ka baikin ka ron kal mayang ti le in khu that sau ka rwal ina chung hi chuan atam the ang ber mut ka du tho ma po ka pe to meu lo thau mai te ka puan sin lai chu pot thla in an thlep zui mia ha thlak hlum lutuk enga nge mo ka tel lo bo in kal thei thau si phun luk in ka thau chuak ta nge nang ma wanga rot ni na khoi ngei ken tur an ti chuan ka ner khum sak ringot khoi moi ken tur in la chelo ze thian an in thuama pathum an ni boka ni rozin ka mutna ti felin ne sang te nin kan in bia a chuti line ni aramin video in lo cover bok zai rem moi kan duat zia che hi o kan wa pa zonga kan duat ber che i be ken tur chu soi mai te bedroom atanga ka chwa chuan ni sang te in alo ti le muar kha khalaya kha ti in ni zan lama ka ken tur ho ka da na bek chu ka ko mu a avatlem ve a ti le sham phun chiar hlum lu tuk hian a i lo mu le ro ka nge ron chuk thwai ro an chwa do nan ti chuan ka chang to lo in siam wak ka tum lo boka hun thwam no in belin ka sam ka shu khul lai chuan ALORA ka khol zuya morning message la in lawa a run ti var mai kani ti hawin min ron kai tho wanga ka tho che thu ka shil chuan anui na samai rim man chuan kalmayang u min mu rolin hwaya na lauti a then khatero an local ma sa thunga ni mel kan bula chuang ro ti tla thekle kani te pathum chuan na scorpio a chuan anunga an thu a hwaya na khal thung ka bike ken ka tumpo an phal der lo la play in an zaya achang le ti in an na chungchang an soya an ri bor reng mi papani ero kan tong ve meu lo ani an thu soi kan ngai thani ber mai rem college kal do na ka bula lo ro o ni rozi in sit malamarun on nai chung hian ati a i thin che om e mai ka lo ti ve chu an nui pui ham taka boite lo ro helaya zir ai chuan a thadai zo ka lom du le ma ziranga i pe lo chuan doctor deposit thei thawa ati le bora ke ro in ngai dan ka nei thiam che lo ni ni rozi bulte chu nom don a hau chak em hi shwaya taknyal poina lo ti ve khau mai doctor zirna te chu ka tum vek thei lo poin inu le pa te nen kan in tum semanga ba phei chu ke man ka tum vekang ka duat zia che hi o ni rozi bokani ka pa te soi puila ti in ka changa ani po in ho hun lama soi pui tur thu lo soi ve mai bok ni rozi hi delia omin damdoi ina thoka ama in ina lo nge anwa te zinga mi pa an mu masak ber kan iwang hian min duat pik ti po mi pa ma ni ila ka hai der lo ni sang te le ni arami te ro Mizo ram lama omin an ni pani po hin na sang tak chel ve an ni in lo watleng har ve motor atanga kan chuk lain an lo ti clear zai rem moya muddu lu tuk hi lom ni sang te na ti chuan ka nui tangot naw pangzwal deuh ho phei chu tuyan lo cheng nak to kan room tur lama kan pheya anuam phian mai ni air or kan cham nu a kan ho a kan chung zong chuan ALORA point har sat na em loin hu na lo manga a kho sik po soidana chuan a re le to ni mel kalom ve em ringot in kan thlen chuan ala tlai chelo ka room a chawin ka khum ka sik rwal chuan kamu hil zui ani mai chu ei turin umwanin min ron kai thawa chukma ti in ti harnan ka in bol le ri bal em wanga in bol ni lo ta chu rei po ka in bol lo reng bok chauka ka lu chuan an lo e mul to bok nen ka kil ve nga la
chau ang reng tak chungin inkhom turin ka insiama a thei sham chuan inkhom hi mai lo ka du thin chutin mi ti angin vati ve hluai lo ma ila phak ang tu kalal parung bol hi chu kan ti tur ngoi ngoi ni in ka she ve tlat ka shil lok to boka ti in inkhom bana chuan hotlang loin ALORA te in lam ka pana ka va thlen chuan min mu ve le lo churo ti le min nui var var ruala amil mu hi ha dam thlak em em ani an ru ma changa parun chuan nu loka chawkal ma chang anu run phei ve bok zaya tikhan lo in kom ru o chen omte hi an fa te mun danga an lo jina kan veleng phei ve loka nge anu chuan min run en pa hian ati a ka chan nu chuan rei lovin an chuak zuya min ring tok ti hi ka chian ang bokin an mi rin na hi ka ti chedon lo ti ka chiang hle TV enang o chuan pon lum sinila vot si ka chut mek na an chut pha nung run wan chunga ti chuan ka lo buk khum zeu phur ti shet takin pon ka han le lokang o ti in a room lama tlan chau ngal dat dat alo chuk le chuan pon le lukham pani hi run keng thla in kabula chuan run thu zuya an sofa el shape se deu zau ang reng taka chuan ka kapkara thu in min ngeng ar ara movie kan en book mu numa tingyala nia nge atong mang meu lo a thui vak lo boka a zo thwaya a zo nu chuan kan hmalam hunte kan soi dun mai maya ke chumo nurse ni la chuan ka pasal hi doctor han ni bok se fa kan nei huna ka na changin ka banga nga chuan ka pasal na bang lo ho chu ka fa te nen kong ka a kan lo mak thina nga tia adu thu sama soi chuan atlim ti shet takin a ke sen sen ringa ke doctor ka nia nga chuan idu angin nang nurse ni boka nga nang ma ang tak a mel tha fa tam to kan nei bok do na nia tia ka chan na chu anui pui kar kara fa tam deu ka du o u naw nei cheu ro se u naw nei lo chu che a ti le nang nang rewa a che je le atong kam chuak tin mai hian lunga ti oi em em reng thingpui lum tura tho lain anu te pon run ho a nu in ve do nem an chong re shat walin aron ti lang lang ka rei to lo thingpui kan in zo nu chuan ho mai ka du thu so in po na kan in zui chuaka mutui o ALORA ti in aluwa chuan ka twai zeu ka du che a thurun soite dai wang chuan ka ham hai lek leka ma se ke pon ka du che irin aina sa da in ka du ang che ti le akonga wana kalama po nai ka ruala ka du che ka ti chan chu mo aron ti le sep ka lo ti le nu chuan ke chu in ngai zon tak wanga in ko duat vak vak te hi atul ka ti lem lawa chuan nang po in min ko duat ve vak ngai lawa ka mingin min ko to pa a ti siam siam reu ani mo ka duat te ka chan na wang chuan alo ner nang ma se kha chu moi ka ti ama zok chu anui zui hak du reu lutuk ti in abianga chuan ka pei sak zewa alanui reng ka kal tong o tui dewi ni mudo na nia mutui le ka duat te ti le in achala chuan ka fop zewa min nui varvarin nangpo mutui le lal u a ti le nu chuan thla in lut turin ka ti a alu filta ka chuan ke po ka kal ve ta ngala karthar alo in her chuaka hostel lu hun le ta der mai ka hu phur shan lawa phur phei chu ka phur chuang lo kan rei to don lo nge nge Christmas tolin arun zuyanga thakhat po tling tha thum to lo zinga kan in biak chuan ALORA in alu ve to lo tur thumin run shila makka ti don lek lek mai ka ri se lo boxia kanu te hian lut ve to lo mai ro an ron ti le deuh thlata ati a alu lo chan tur soita ka ero ka shi thiam viau atel lo ero chuan a kho har thlak don deuh hian ka sia itan hian mo ke hian mo ke wala hian mo buite I mo oi laldong enge soi tuma kan class mi pa nu deuh ber kan ti chin fak zwalan ron ti chuan na top chat e fak boite e boite kalung di tan hian hlatlar ni khat ka phua ye ti zwa zwa in fak zwala chu alo changa midang zong chu kan lo nui dar dar hui ham dongkim lungdi nei lo ti te chu khotlang in kan sia nernung chungin pakhatin alo ti vele sham ente lal fak I she si lo I she mot lo ka thin lung chung khotlang hian in she thlot lo ka lungdi mo fu chiang dar thalanga in en pa in donga chuan atili lo mai nui in sum the rampo kan to lo a in siam lai te chuan chu tiang ringot chu boi puya naw pangchhia ang mai hian ta sa kan lu le chuan kan kal ma lu tuk lo boka an lo le nwal to ka bek ka da rwal deuh thoin ALORA po ron thleng ve mai morning
abula ka din rual chuan ka ti a morning ni zan lam te nge an anwa mem min mel chhaule kyau to angai ani mai nang zok le khaizir thamo ando kana thut pa ka ti chuan lo bung hatin thani mai ma se ka khwa sik le deu ser sera kaming rei vak lo ati le lai mek chuan a thut pui nu a thian nu ni bok jeni run thlinga hei pui a lo thu le wong to khoite hostel in inom san dek deka in si lo chawin in thuli a ti hlak hlak chungin min ron nam son deuh rok rok vanel zom khatin ka bial pa hi ti vak vak su o ka pen par mai je ALORA na lo ti ve chuan a hmuya ti port na sa kher mai zo than kim i over e mai kalte u ka mu pe lo che u ti in ama zok chu a chuak ngal da ya mai maya a lo khana nuam ting ti na ni mai lom i khosik chu engtin mo ka ti le ta ka ero kalam ron hoi le thwaya asik dewa ma se na chok na ka e khal maka engtin ma ka lo hlau lim me la purang zel hian mu ati nuam ngoi ngoi voina scan jam result a chuak don zamna ero ka nei lem lawani mel mi pa tak zelin le first period a met kan sar kirana run lu chuan short break zo result an pon tur thu soya me chelamin an eng hel viau lain mi palam ero kan dang lam pha in ka shelo short break a zawa kan class teacher sarmon tia run lu ta ka duat te ni lo ka bial nu o chu po la ni chuang lawin ALORA chu pakhat na ni e kaloma kalom puya ka chuang em bok class pa ngai kan kalzum wangin kan wang ma shan lo kan chuak dun thei bok si lawa kan ina chu lo wa e mai ta che kan pani chaw balcony kan din lai ka ti chuan alu lo thing deuh nok noka ka du deuh lo a ti deuh lara ka lo nui suk o mau nu interview pa ni maya ba ka chung ten an thelo po ni hleinem asam choleng thli thot zonga a mai zar le thin tu chu ka hui ken saka min lo en le char char to kamel thavia wem ni a phu ui mai ka nui chuak ta ho khok hey iswal e mai o ka ban bula chuan na lo te hian a run chuma ke ro ka nui za zwal sau mo lo wa e la adu lo thu bokin min chang le mau nu interview pa ni mai ka ti chu ka ti le shampoo chuan adu chuang der lo a za thak a ti deuh tlata ke na za thak na kan shet lo te lul nen hian kanu phei chuan fela ti te mai chenia ka kwa zui than inui na shiamo ti in phok zet hian min ron ena ti reng mai na van ti chi lo a mai chu a sen zui up reu mai inge inu te nan cheve lo em ni an sha ti chu she thau ma ila hetia han chai boi vel hi anwam ve shim shim she thau e ma se a ka zak ve lom a ti le hlia ya tu na tangai za ten kan in ni huna phei chuan i muring don si a awa she du don ve a mela tang ringot po chuan a lai ti shat ta kani a kianga ka hian ka hlim thu tam soi lo po ni se a kianga ni wang shim shim hian a hlim em rengin ka sia khoya ma kal lo se ka kianga tlat se ka ti kan hlo thlin huna in nei nu pahlim tak chung ko hlim tak din du ni la chu ka malam huna ta na ka swang to na ni pandara ri a kan in mu theina hun a zole ta der mai kan dom tuk vera tang chuan ka thlira geta chuan hu chuan ron hoile tin a kut chu ron vai lo mai e a chua ka sin kan result chutin e boite chutin e lungrun chutin mo ka lungdi tam tak na ani ni dongan arun tile ta bian mai ui he pa hi kaning zaya in chan pa hi la bo ro u angai te in fak zwala le bokani thalwan mol lo fakte kaning fe che ha thlak hlom hian a bro i tui tharvia wem ni kwa thok pa in du ma chuan lo ti ve a ni e bro ka tuina hi leng dang shing mi ti hian an che thiam si lo donga bokani ngai thate chena ka star nu tan hlamin lo phwa sak ve te du ma chuan na ti ta deu mai angai na hin dun hlul lo atu ka line lion zirtir tu te chuan tor kan nei tur thun puang ta thut nen kan ring hal murmura ma se sain sau chau ni tur thun soi le ta ka ero nwal roi melan pu hlom chen khat phei chu an phun nang hlom mai ti chinga zo nu amis mari mi chuan tor chungchang chu soin mizoram hun ming thang deu kan tlo tur thu soya acha kum ve viawin ka sia tor chu kalve tu mem ALORA chu ka zota ka shelo le kanu ten phal chuan ka kalve cha ka atinya nia dil photla an phal lo chuan kal lo kha tha zo kang o
chung te phal lo chunga ti lui hi thangai lo ania tia ka hril chuan a lo o ve mai thla thara kan tor hun tur po ni cheina dang ta adon na ya meu chuan mi pa te thlingin kan phur em vek mai ama zana phei chuan lekha zir tha theimang kan om lo warden ten min run hau deuh renga kalma enroll khol an neya kan sectiona chuan kal lo kan om po in ka shelo ta khan o mate ALORA chanu rempui chuan ka thutna bul ol chu lo ko mu thwaya a run thu thla thar reu I phur to em kalau ti chuan bungatin te reng kal chwa khat si I mo ke chu lian siari lung len tlang kha ka kal chak ber tia min changin korluma hazui sot sot enga ti mo tia ka zo chuan ka chak ve top ba ka mo ke chu ka khongai kalam run hoi pa hian te le hlia ya kan kal huna thaila treu don ania tia changin akut chu ka hum zui rau rau bas pani kan manga pakhata chuan zir lai hlang kan chuan lain pakhata ve thung ero zirtir tu then khat an chuang tel ve thung nunglama tho ho chu an ri deuh lai lai reng donga chuan adan ngai te in chop chil zeta laphwa ti sak ve to mai ti ang thu ho fe fe chu arep zo zo a midangin an kut lo ben remin an awrol pui dual duala nuam ti hlom takan ni ka kyanga me che thu chu ka ena an beng chen te lul nen a chaw hle ni ang alo mu thlu lop lop mai alu chu dim te in ka dara chuan ka ngata amutui zui hle nge nge kadwat te arun har chuan chiang zetin kan in en kan chol loka I chhuak har ve donim tia ka zo chuan ala ham bai bai karila cham arun ti a kalau nui hak enge a chamalom ani na lo ti le nang nang thung ani chuan lo kala e dur kan zong don ania dingin amazona ka kut chu ka phar chuaka rang takin alo van ve bok oi ka e thei thlot lo ke zong a chanu rempui chuan nui war war chung hian alo ti a van rempui in nei ve lo wangani kha o ka bial nu hi chu du na chuan na swal thiam ve nia ka star pa du oma hi a du om lo ve te lul nen min la du lo ve khanglanga ni lo se nang ni I princess treatment te hi chu ka dong na sa ang ba sa tanga kan chwa lai chuan aron ti long longa ama chu anui za ber bera tanga I bial pa khawa la ni mai chu kan hnunga min ron zui ve pa in du oma na lo ti a kan in chen le dai to mi paler deuh hi ka ngai na lo tinge kan school ar thau hi a meya pa hian an ler em le rempui bok chuan aron ti li a min ron zui le ta veke lungle tanga champhai chu dar kar som pani zen zon ani a pathian zara ka roi ngai lo hlo chu zia ma se van doi thak takin ALORA chu roya amu hil tamang lo nen aluak deuh chena chot laia thil e zong zong po kha luak chuak le vek to in ka sia chauti shet taka min heng chungin a thu a engi motal e tura ka ti le ka pe lo ka chak lo engma e po ni la ka luak chuak le vek thawang a ti zel si a ti vak ngai na ka shebik lo a chen te ho po chuan ngai to viau ma se ti thei le ti ngai na vakan shebik lo ni in ka sia kan thleng ta tho to ro le arun meng siar siara kalo nui sak amut thil na pola rei lutuk lawa a chaw viau nge yang zimar aring min run ena kamutala chuak a tinya nia reu mai nakina tamto ki mudon ania kalau ti ve chuan anui ta nge nge hundang pan lawin kan thlen na tur lam kan pana kan va thlen chuan min lo ngak reng to lo ni jing lamdar riat bor vela chuak kha zan lamdar riat pel hleka kan thleng chau chu nia zin ko nga thui khop mai room pakhata chuan mi pali zel omin ke ni ho chu ka chante du omale donga ke ba ka nun hlute nen room khat kan in choma an lo be sa vek to boka thil chu har sal tuk lo kan thlen na chu hotel ni in anuam angrenga azau cha a kan chung chuan mi khwal dang pon nei don lo ni in an soi thote u donga chuan a ron ti le thin ke ni ero chuan kan ngai sakte chiam lo thung are wang nu chuan mel ho thoru sarin min ho ma hian donga bok chuan a ron ti li a ka tho ta nge nge ka mai phi zo ka chwa le po chuan kan mu du pani chu an lo lamu chia chia mai tho an va she ve sarmon te chu kan room kong ka aron dak heu mai kan lo nui ringot tho a hu ne an bula thu thlak pa ati chuan an she lo tak tak nge an she lo der ti po ka she thiam chia lo awa mak thin em sar chuan ti hapin lel du om thate tia ka kai tho lai che hian thoro u ati that sar rei lo te chia ham thin hian lu lul dun lutuk du ama jok chu atung tho lo pa
ameng chiang ta khop mai lal lu nang po rang takin thoro sarbok chuan dil in an pon sin lai chu a the hlim zuya ani po chu tholo ngam ta lo ania nge aron tho chai chai ke ni in kil khata chang kan lo nui tet tet thung tuk chuan kan ei nu reilu tuk lawa kan passport run thlinga kan kal na tur lampanin kan tlan le tawang wang lian siari angkhan ka lo thi san thut che ni po in kan in lam a ang lo van lam i lo thlir thin donia kan in lam thlir po ka phal sakang che ti in anui har hara asang bok nen kal thui lu tuk lo turin ka shila angam lo shim shim bok zai pheve ro thla ka lo la kang che u jeni na run ti chuan nia lal u lo kal ro ti in phur ti shet takhian alama kal tur chuan min lo hu ya ka pheve thuai amoi lu tuke a model ten hanzir deuh phei se chu an chen ho hi chu fiam thu an du em reng main ka sia ke ni aya model chheloi mu to lawang o jeni mel tha kabula me cheding ka kwa mek chuan a lo ti ve a an nui dun hak hak ibial pa hi kan lo ho ve lok o du oma chuan alora chu amita sei khum zewa kan dun ve chian hi motora po in bula hlir ani kha ti in amit me chuan kal turin min ti zuya khate chu kan vala ve le re katel ve du tlan sangi chu aron tlan phi rang khop mai anni chen ho le ke ni chen tum chuan thla kan la hawa ni hlim tak zong ani mun dang dang te po tlo in ni kan hmang liama anuam lo ti phalral ni in ke chuan ka shelo alora hlim mel mot mai chu mu anuam thin koi mun po chu nuam ti em mel a pureng mai heng hun te hinakina chuan kan langai em vek don si khwa rei lo thlingin kumsul tamin aliam pui huna po ngil ni ngai lawang general thate ne na kan hlim lai ni te zirna run bela hun le ni kan siar liam pui thin te ne na kan sul nu te ha yang lo tarin chen khat mol in liam sanin kong in ang lo noi kan la zo nge yang ma se chuti huna po chuan thinlung kil khata ero an nung ve reng hian ka ring ani kan that lai hun a rei lawa kan wang lai ni te po mit khap kar ang le kan ni hun an liam zung zunga kau ker to lo tur ka tun hun an kyanga ka mang thei hi kaloma midang thlang thei ta po ni ila heng ka chian mi je in ang lo tak tak kara in mangai em si te hi ka thlang le thawin ka ring an hlu ema ril ru che ruk na nei eng ang po ni ila an kyanga hi chuan a hlim lo reng thei lo shet lo kara kan in kara in zum na thuk tak lo hi nakina mun shan thawa kan kal huna kan she chua kanga a hlut na te po kan la she thiam ve ma na le ni thum zet kan cham hnu chuan ani li na ho turin kan in siama engkim mai chu a hlok thak ka ti em vek mai du alora su thutna lo kyan mai ti a nuam vak lawa jeni chuan ron ti in hnung lam chu hoi le zewa ho lam chu a chan te bula a hnung lama thu a ke le du kan thu dun thung engtin nge kan ding rol ngal uai ngai to po ni lo ma se hei hnung lam chu kan beng cheng thei sia she ti dewa a ti le ta ka chuan tho veng huaya lo phei ro se ti in ka chan pa po chu a thau ve ta thuai engtin moi kabula ron thudwalin ka lo zo ta engtin wakma an beng cheng ka ti deuh mai a ti laya chal ka vade sak chuan a lo lum deuh chu ni in na chok nei ei to tia ka zo chuan alu chu lo thing ringota ka bek a lai changa dam doi ka phor lai mekin ka thom hnu da na ka da tel da ya in thla shun mel takin aron ti sep apoi lo hei ka ken hi ei mai do na lom ti in alam ka hoya min lo en ve ring tu mi pa ma hian thalo an ti phal bi kin ka ring lo holama chuan a roi to lim lawa alom khop mai kan chuak ma lu tuk lo bok nen thlen po kan thleng har reng in sung ka lu chuan kanu in min lo langa ka nu ni hi engtik lai po in atlin em reng i chaw hem mam pui ti in min lo chon wat ka chau thu po chu ka zep lo ni leng deuh thua motor han chuan chu a chau thlak ve em ani thili ei le do nem iri la ta mem a ti le chuan ka lu ka lo thing mai a khonge ka pa tia ka pa na ka zo chuan ni zana an hna wanga atlai var deuh tho thu le a chau deuh wanga mut ma thu in min lo chang mai in chunga ka chawa wani po mu to ni mel in thlak po ken thlak pe to lo ka hak ngai chu ka mut puya ka mu hil zui chu ni deuh mai zinga po ka thau ma te chiam lo cholani to wangin in lama hotlang kan ni reng bok kan bung ro ero ma mo zwal pui chu kan chung te hawin nimin laman lo la tu a atam jok chu kum thara lut le mai tur kan ni nen an hon lem lo thung
ni aliama Christmas po kan nai ve ta viau mai kum thar board exam tur kan ni sherangin zan lama chuan lekha ka zir ve tluk tluk thin kanu hian mi pa chu lekha in thiam le in pa twal twal ti na ni mai zir to lo te chu ka huam tel lawa ma se lekha zir lai mi pa thi hian lekha thata ka in zir hian in ngai san omin in za omzok ti te hi in shelo thina lekha zir lo te hi pa na emoti tok an la om te hi achang kang lo mi fing zia ni ngai lo ati fo mai chu chu ke po hian ka pompui deuh ni in ka sia urlok zan chu in pui lama kapute ina chung kwa in kan mang hawa anuam viau mai kan chung ko ho hi ke ni ti lo chun rwala kan om khom phe hi chuan kan tam rim hi kolei chakal hun chu ko bula lo om dai se katia mani khan ka soma ka pa te be phot ro ati deuh thlat si a kan thil eilaya ni rozi na ti chuan an lo ngai ven hlom viawa a that viau tak chu rim ate chu lekha thiam theilom ramdanga zir tlak ti angreng chu an soi zuya ka ngai thaliam mai thung rim i du lowim ni ka puina ron ti chuan engmo ti in ka lo zot let le ri o ini bula chu ati le ta ka chuan ka du lo thu po ka shat lo thu in ka lo chang maya ngai dan ero ka nei te chiam lo ani ina kan hon nu chuan kanu in min lo zot thali a i du chuan zuk ro doctor zirte tum phei chuan helai aya thali he arem chang zok shimshima ati luama ka in ngai to phot tur thua changin ka ruma ka chau san zuya ka pa eroin engma thu nei shan lo Merry Christmas ALORA nangpo Merry Christmas le lalu a message chu ka chiar nui varvara he ti takhian ka hlimpui don ti hi ngai to po ka lo la ngai to phak ngai lo in khom turin kan chungin kan in zui chhuaka biak in kot ka thlena ka mi hmu wang chuan ka nui sak a kor chuin me to te lul nen arem pui turin pon moi em mai bi a anui mel te chu ni dang zong ai na moi ta emati mai turani i thlenna rei to em tia ka zo chuan a thlen deuh cha thu le a chante nga thu in min lo changa du amaten lo la thleng na nge tia ka zo chuan a lo bu ngat ringot nu voin chu ALORA nen kan va chuak ve mai ti ang o tuk chuan kan eina umani ka ti fel pui pa kanu hena ka dil chuan a lo rim ti ve mai ni zan lama ka shil to sa buka ka in siam lai mekin a in pe thu ron soi ta thuaya bazar lama ka kalpuya Christmas a engma ka pisi lo chia i du soi te le ka ti chuan engma angai lo tian kan chuak don ve shimshima atok reng kalomania o engma dang angai lo in thlachung takhian ati a enge motal kan le lo chuan ka omanuam don mia lo ania ka ti deuh tlat wang chuan she tak chungin arem ti ve ta shama korfual a cream rong deuh a par thlia ka lei sak chuan nom ti chia lo le lom ti shat em mel hi apu a nom lowi ti viawim ni tia ka zo na ero min nyal ve tlat thung dora thil ei turin kan luta an thil cha chu ni dang ang lo takin a ei mang lo a chan ka zo chuan arila cham lo thu zong in min chang maya ngai that lo na ka nei mia lo chu mak takani chuang ro le mak ti mel lek in min ena khoya nge kan kal don ati ha bok nui sukin nomi ti viawang ti zong in ka chang thung engma soi to lo chuan aron chuang ve maya hilai hi kalakal mia lo nui varvara min ron en pa hian ati a anuamem kalama potnain ka kwa zuya yes nom lutuk min ron en chau ha pa hian ati vara kan mangai te limna thlen sak tu ka nom hi omdon chuangem ni Happy Valentine's Day ka duatte a chala fo wang chung chuan ka ti a Happy Valentine's Day le lal u lai lu tuk hian ron ti le ta kein ka lo du zwal pha sau thung ma se she chuak thut ni om tak hian ati le enge ni kamit kau ka lo san khum a ka I mo Valentine's Day te chu February ni som pali da yani sia shat thiam lo mel ta ka ron ti chuan ka lo nui maya mo tinge Valentine's Day yani si lawa vo in te chu naw pangchia ang mai hian ron ti le I mo ka duatte ikianga chuan ni tin hi hlim oma chu wangin ikianga chuan ni tin hi katan Valentine's Day yani rengalom ni tin ka hmangai ang chele ka hmangai na zwal zel ang hian ti in ka shil fi a ahlim tak zet ti chu amelan dana tang mai po chuan ka lo mu thiam lal u alam hoya ka kun nyam vele ronding di lip arin ka muya chuan aron fop zeu nia khatin min en reng su o ka zak ve thei thawania zaksen op chunga ti chuan alam hoya dingin akonga chuan ka chela
kun nyamin a mui fo chak em a chuan ka fo pa ka ta chawani ti in ka in shil mul bok ni tlatur chu kan clear du na kumina ni tlan nung ber tur ani wange a mu nom em bik alam ko hoi chuan moi em hian alo ena ni chu voile kata tlak thut mai hlau shimin a phone chuan thla ala mul bok lal u kadara alu ngatin malama hoi thung katong che hi kalom athu soi chu tamni chi lo ma se min ti hlim em thung si keipo katong che hi kalom lu tukania ti in ka chang le ta ani le mo enge mo wangin thinge nge tur lo ni ta ila min la du thawangem kamita tak min run en chung hian ati a ka be se lo lu tukaron soi wang chuan mak ka ti viau ma se in siam thavatin alu a chuan ka twai zewa eng ang mi po ni la ini na ang angin ka pom che ka ti to kha khan tu na I thu soi nin hian a huam tel vek ti she do na nia ti in a zo na chu ka changa ani le lo thi san dai ta che ila ka thi san thu che ni po in hlim ro o keima wangin indom kun lo la nu pui ne in fa a soi zo ma chuan ka lo pot chata chu tiang thun soi ngai lo ka in ring man lo ka o po bul thamek muk viau ma se lo thi thut ta ila khan en chuan amit tu lo tling pam mai lal pa le min han en te le abianga domin amit tu chu ka twai fai ngal zunga I thi don le nem khatia ngai to su I thi ka phal reng lo ti in ka shil mula a dan te thut chuan min thong ve deuh bok nen aba khan soi thui tur te chiam ka shelawani lal u min veng tat ro thi kala du lo min ron kwa thlopin a trap hliama mei cheril runo achwa ka ngain kalai na treu khop mai mei chia hi chuan thil ngai to vak hi an chinga an ngai to na mai po an nat pui em zel zonga ni hi alung che zwal pui re ma chu engma ka soi to lo asama chuan ka chula ani ka o ma be hle bok kan ngoi dun wang lai chuan ti hian ron suya I mo lal u eng ang po in lo ma ila ka lo thi san che emo mun la taka umin kan na mun lo in ang lo po ni se mo ka mangai rengang che ti in